he zoom in com he a thei ang chu kalo chim thina ka active ka regular lutuk thelo ma chu in zoom in com za somriat ve chu kalo chim thina tin sermon te ka download ka ngai thla ka cholak na ve ber ani atin tuna kon host ina aron soyang khanin foi tuna aron soyang khan Dr. Denisa tuna kan speaker chemical tlanga damna chang to hi kan ya tlemin arei le deuhlek to amaro chu Paul ni lek kan ilai khanin committee chem tein skula minti palsaka chumi chang chunin kan committee kan buai pui chara Paul som pakhat Paul som vel kan i chang khanin kha anti palna nu ma khanin cataract aron in siamani chong kamit mudum hi aron var ta kan lo tlang wal ve de ore to se ka zak thina tar mit te po a color chi ka vu thina khatiang re reng khan hun ka manga ti chonin Paul college te kan han lu ta college kan exam don khan hei mit na pa ngai khan kamit kha na vak maya chon ta hanin Dr. Denisa hne na hian khongai takin min lo chung thai sak te hei chumi kamit na chumi a ben von zo ko mo cataract zo ka damna kawa damna tura min dir pui tura kawangen poni lo kamit na shri pa ngai lenga kha kalan na lut tu kha men boy ka meng thangam lowa kamit mu chet lek khan ka mu hi lai boy ka har zok the chu ti khopa na ju ni ya le kha ka zir the box lo kon exam don to si da hanin ude hi Dr. Denisa hi message ka thona chungai vel chu vana pa hola BBM ina mi crusade te khatiang chi anot ti tan tir khani ya kangai sang lu to ga ma hi chu bang chu number then ting ka nei ta ka hello prayer request ka thon ve tok maya chuanin ani khan hei kamit na hi milo trong try sakte kan exam nai do boxi ya lekha ka ji thei si lo ka ti SMS pa ngai na ni chu sang ni le pariat bor vel khani to chuan minon reply ya damna chu ibula khana oma I suamingin lo la ro aron tia ahma kha chuanin men poi ka meng thangam lo kamit ve na pangit tle min ten ka menga abak tu mengam lo thum thum ka ni ka chiu lai han ka lo meng dai to ka lo in khalo he ka lo ming reng to mole ka tia dar thalang kai en kha kamita cataract om kha alo bo tel vek mai ni alpa chu fakin om ro se adang to kami tu lam pang po soi tu lo ma amaro chu ka soi vek lo menga pathian khata khamit tuma min ti dam tu pathian khan tun tuma po hian I dam na cross a thok chuak nei to I suan chu voina po hian kan changtlang le don alpa chu fakin om sela ti chuanin voina kalo sharing tur kalo in bo sai ve hi toi tein soi ve ka du'a chu Krista kan ni na in riat ti hi ni hei rombung som pani chang nia khanin he khovel danang hen om suula pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in riat hi theinan in ruwa thar omin lodang lam jok tor u ti kan muwa pathian ina kan nuna atum I nuna khan pathian in tum aneya kan nuna tum aneya kan nuna hian tum aneya kan nun hi pathian alo hlo tin nan alo piang kan ni chu chu aro pui hi ka tilu tuka pian chan hi lo nei lo ta ila pian chan nei lo ta la lo nei lo ta ila a ho du don mange ka tia amai ro chu pathian alo hlo tin nan chunglung berle le van siam tu pathian ina atum alo hlo tin turin kan lo piang tap me hei khongai na ni dalpa chu fakin mo se hei khongai na ni ya ni along min pian tir top chon kan nu ni a boi thak don tu ti chuan chu tinga kan nu na pathian ina atum adu zong sap tong te ka mang zeu zewanga in ti chang kan wang lampang ha ni chong lo wa engeniang will aneya pathian chon desire te chak zong te du zong te tum te kan nu na aneya chumi kan lo hriat the na tur chuanin hei ka Bible English Bible ka ron lek chu kai amplified Bible ania heta hianin ti hian atia mo kan chiarnge do not be conformed to this world atia but be transformed bracketa changed atia by the entire renewal of your mind by its new ideals and its new attitude atia ni chuan kami thling hakan du to le ri photanga melo khati mula pathian ina kan duna atum hei mizo Bible atanga kan hu hi chonin mizo Bible an let link dik lo vet ti na lam ni mi aloin
lak sual pal hi ol em mai ni in rilru athara omin lo dang lam jok to ro ti ne chu wang son mi tam takin dang lam kan tuma e pathian du zong e bible ina in rilru athara omin lo dang lam jok to ro min ti chan chu pathian du zong kan nuna pathian ina atum kan hriat theina turin ni a chumi tur chon e helai bible a hian a gol taka va thleng lo khan pathian e dang lam kan han tum phot mai kan tum vak mai a e thei pato pi nge dang lam kan tum kan va direct kan ju transformation lai kan va direct kan tum thina a om zia chuan hei kan nuna pathian du zong ni ta se ti chuan hei dang lam na mo chuan hei pathian du zong ania hei dang lam na pathian du zong nei tur chuan dang lam hi angaya chumi tur chuan enge ngai kan ti chuan ru athara om kan mamo ani chu helai va thleng tur khan hei hi angaya hemi tur khan hei hi angai le a om zia chu bong ko na tanga e chan mari hi kal don ta ila a direct thelo akara e ramlun north te ramlun venglai te ramlun south te ange aizol venglai te kan tlang angai mi tam tak chuan e lo dang lam jok to ro ti ha dang lam ha thei pa to pinga han tum ta sual laka te kan hanin thiar film a thalut tu kan ni khang kha a thalut tu ama tu thei to kan han chua ka te khin ber thin chu hey e ka hitna le nim lun te lo in zai ang deuh hi ni mo e thei pa to bin dang lam kan han tu kan hanin sun ta e a thei rei deuh chu an thin rei dewa ama ero chu in zai te po kan ku thi ka hitna le nim lun tel mi lo in zai ta sela up tur chel deuh chu minute nga vel chu kan dai mai thei abak chu kan thin to lo helam mo e ni china ka soyang khan pathian du zong hreturin in dang lam mangai lo dang lam ro u min tia kan dang lam dan tur chu kan ril ru ti thara om mang khan ani chau maya thei pa to ba dang lam kan lo tum chuan mi than kha chu kan dang lam chau thei tho ani ama ro chu ta kan dang lam chuan ma ni thei na ma kha kan lo ti ve chuan ke ma ni kan lo ra chua hlau pat chuan min an e tui min ti lo he mi ra he min an e ya tui kan ti lo tui min ti lo wa thei pa to kan han chua chu ta a result don chu ka chu a boi thak chan chu ti ve lo kan mela kan mutling lo wa kan ti ve ngai lo ti ve thin kan huwa kan ti ngai lo kan ti du lo ti thin kan huwa kan mu sual boka khang reng khan kan lo om thin chu wang chuan helai pathian thuina ron soya tumat tak maya kha pathian du zong khaturin lo danglam ro min tia transformation in nuna khan danglam na lo thenga mo in nuna khan danglam na in mammo min ti ni pathian chuan chu riru in thak thleng na mang khan anita a chu ta tak mai chuan ani voina kan thupui Krista a kan ni na in riat sa prong chuan hemi chungchang hi kan u pakhat hope ministry mi than chuan hrenga pu KLR te ha khan mane kan soya kha lom Christ consciousness chu atia sa prong deuh te kon kan vuanga Christ consciousness Krista kan ni na kan in riat na kha chu rilru athara om na chulo ni chu chuan min transform min lo siam dang lama ti chuan pathian du zo kan lo thei kan nuna pathian na atum te kan lo thei ta ni chumi a chuan chu tinga ta tak chuanin ka sai zo trai pani ka du tok trai pani kun kala rei to lo galatia bung ni chang som ni thu hi kan siar na ka bible hi common language version le lin thar ani a keima nun pa ngai nung kan ni to lo wa keima hian Krista chu anung zo kan ni mak deuh sin keima nun pa ngai nung kan ni lo wa keima hian Krista chu anung zo kan ni tuna ti sa kan nung hi mi hmanga ya katana nun pe tu pathian fapa ring anung kan ni pathian fapa ring anung kan ni pathian hian china kan soyang khan inuna khan kan nuna hian tum aneya a hlo tlin nan a thil a lo ngai tua ti a tum a lo hlo tlin nan nang le ke hi kan lo pianga hei chu a ro pui lu tu a tum a hlo tlin nan kan lo pianga ama ero chu mo he pathian ina a tum an nei na hi kan fahan che tak tro cha chu khovel pathian ina siama khovel hi tian lakal chau tu khani ta se eden huan ani helai evile ta matian uma atir te tangin an fail ngal an tlin lo ngal pop mai ni chu mi hring kan ni phung chu nia pathian thil tum nei tu aro puisi a thil tum lian tham si
cái ni atum na te kan chero pui si kan tin box si lo chu ta tak chong galati bung ni chang sum nia ke ma ero chu ko ni to lo ke ma hian Krista chu anung to zo ka ni a om zia chu enge ama tum ti hlo tling turin ama bok ke ma hian ron nong a om zia chu entiana kan pelenga ei football team ka telveni entiana mai India football team ha min ko ve World Cup India tel dona ino khati mula World Cup han India tel ve dona ta chuanin ke kha striker ta mi rong ko ni football da chu ka thiam lo je chu thiam lo tak ka ni ka fit box lo thiam lo chu tu ran ka thiam lo wa tak a po hen ka thiam lo wa ka entry na khel chu ngom ka te ma se ka thiam lo wa chuan football han mi ron ko ve coach riu ruwa chuan World Cup kan champion ang team tha ka dinanga ti chuan World Cup kan champion ang ti hania chuan kan hanin khel ta le World Cup han ball mi ron pass ta kan ka phuzuk zuka chuan ka pet don ta khanin ka ke kan lak kan ve kan ka pet thela field chu han minute somnga vel ko to ti a po khan ball mi ron pass po khan ka pet dik ve chuna khan kangal ten ka hlo ya ni kangal ten ka hlo ya coach du dan coach ina a plan India rama atum mo cho World Cup champion atum dan ha hian a hlen chok zo don lo chu wang chuan ti hian ron ti ta ni India rama striker chuan tolol kan mizo tangwal JJ a aron tir lu don chuan enge ngai keima kha fila in khel meka kha min la chhuak ani chuan JJ a tir lu ta JJ chuan coach ina aril ruwa alo nei champion tum na kha JJ ril ruwa oma chuan aril ruwa om ringot nilovin a theina kha neya chumi zo chu aron tir lu ta ke min la chhuak ani ti chuan atoi zongin JJ mang chuan golan thun an tuna India chu an lo champion ta chumi ka ron sayom chan chu ne china ka soya hana chiang to in ka ringa hen nun hian no atlin don lo chu mang chuan isun kum sang ni kal ta khan cross a substitution lo siam bai to a keima out isua in wo a thanem ngai lu tu keima a thil tum hlotling don silo kha a hlotling tu tharau thiang lim isua chu tharau keima hian aron cheng ta a tharau thiang lim chu tu nge korin thon khan phung hi chang som pakhata te kan hmuwa pathian ril thu pathian thuruk pathian ril thuk jong hrevek tu ani muthiam tu pathian thil tum muthiam tu ti thei tu ani a pathian ani ama chu a om zia chu a thil tum keima a thil tum a ti hlotlin theina turin keima pathian amma chu aron hlotlin theina turin aron cheng top a om zia chuan tuna hian all som exam tur ni tai la kan zafai hian MBSE question set tu zong te khan I pass the one hlau tu ka subject expert question set tu zong kha I oin han exam ta mur mai se mo chu tiang che chu ni chu pathian atanga kan lak kan don ni a khong ai na grace ani hi mo khong ai nai chu chon nge ha Philippi bung ni cha so pathuma ko ama du zo anga ti thei tu ama du zo anga I tum tu la ti thei tu ra nang ma ne thok tu chu pathian ani sia ati chu thu tak hriat na chu lom kan ril ru ti thara lo om na chu mo renewal of mind ti chuan ni chila kan cheng kan hi pathian du zong kan nu na pathian thil tu kan hriat theinan transformation kan ngai mo transformation kan ngai a chumi tur chuan ril ru ti thar chu lo ngai ril ru ti thar chu Krista kan ni na in hriat na hi ani keima out isua in chu kan ni na nia tuna hian in ma kalo oma nangpo I thu ai thut muna tuna inung kha nangma ini to lo hei amak lu tu ka chu thu heo alo ni ring chumle ke ma mo kalo in tia ase kum sang ni kalta khan kalo thi dai to tuna kan nun ni Kristan nun so mo lo ni ti va in hriat na kha chu chuan kan nuna hian pathian thil tu min hruai lu don ani a chan chu ke ma nung to zo ki tharau thiang hlim eng kim hretu pathian tum zong hria ti hlo tling tura ron lu tani chu bola khan chu ti rongot chon adu tok lova tuna ti sa kanung hi mi mangaya katana nun petu pathian fapa ringa nung kani chu Isu Krista chon
chu ka lo ni zo ka ni chu ka ring to chu ka ni na zo dai lo ni ro ma le i kha ni mo hey ma ni in phat tum vak ka sai zo trap ni ma ni in phat tum vak te a ha thak tu a chan su mo cross a khan i suan eng ki mati zo vek to ma ni in phatilo tum ve vak na zong po kha lo ti top to ro a chan chu mo ma ni in phat tum vak ha thla ka chu in ni na lo pui in phat tum vak thin hian i lo boi thina ke po ka lo boi thina ma na chuan Paul som ka ni thina ma na chuan Paul som ka ni thina tu na chuan ka ni to lova chuan khai Paul som ka ni na la ka tai in phat ka va du em ka ti vak ngai lo ka ni to lo ti ka in riat na kha mo chu Krista awanga kan ni to lo te kan ni thar te ka lo in riat na kha chu ri ru ti dang lam na chu ri ru thar pu na chuan min lo ti dang lama chu chuan pathian thil tu ma min lo hruai thina chu ni nun tlom na Paul lo ni zanina kan tunhuna kan host kan throi tu kha puzoram thanga ni lo tura abe vak puzoram thanga kan ina la ka ta hi ka in phat do ni ati angai lo an ni lo ti ain riat na kha mo an ni lo ti ain riat ne le amma kha ani ti ain riat na kha chu alo ni zo ka mo hei hi Krista kan ina ka in riat Christ consciousness ka lo nei khan Isu kan ina ka lo in riat khan chu alo tok em tok mai ni chu nun tlom ni na lo ni a ke ma khani to lo ke ma hian pathian chu a fam kim na nen alo om to a vanram tu pathian kha tuna ke ma om hi ni ya chu vanram tu pathian ke ma om chon hei hi pathian ram ka lo ni ren a fullness mo a fam kim in ka donga pathian tharau ke ma om chon pathian fam kim na ka changa hallelujah dal pa chu fakin mo se ti chuan chu pathian fam kim na ka chan to chuan ama zok chu a thu to vana a thu ber tu wang chuan heta po hian a thu ber ama du da ni na kalanga lal ta hian om to a lal reng chuan sarkar reng chuan manifesto an neya tum an neya policy te an neya khang kha ke ma hian ati zel to ti chuan vana chuan pathian a ro puina na lu khata chu heta po hian a ro puina a khat vek to engwai nge ni na thar ka lo nei engwang nge thil siam thar ka lo ni anti chuan ke ma hian mi thar Isu Krista chu alo om to a thara win ti chuan chumi wang chuan pathian fa hallelujah ro puyangam tu thu nei na nei tu mo sual ina ati boy sual setana na angam lo sual setana chu kan ke pha level ami ni khang zong ni na tha zong chin nei na azui kul nget su che thei thil ti theina in thuam na nei tu khang zong kha kan ni na thar lo ni ta ni na thar chuan ti tur thar tamin lo pe a ni na thar kan nei chu nen tinan tuna po hei MCS te MPS te exam tu kha atam le to atui mi chu din ngai ben mai theya MCS a mi pakhat ling ta se ni na thara nei chon ti tur lo nei thin heng zong pathian wa kan lo chan kan lo va in hriat na lai te mai thu tak va hriat na lai zo kha thei pa to pa lo va chhuwa ve vak ai chon thu tak va hriata kan ni na thara va hriata kan ni na wa ka ti tur ka lo ti kha mo khongai na wa kan ni na thar hriata chumi wa ka ti tur ka lo va ti kha chu ring tu nun kal zel dan tu lo ni tharal thiang lim ke ma omi ka ring chat to don anung to lom le na thok purin anung to a ke ma atum len turin lo nung to a ke ma chung ka tlin don lo chu ba chung cross ang kum sang ni kal ta khan min lo substitute to a substitution lo siam to a jon tun huna hian hi pathian ram lo ni to a pathian na atum aka muzel don ro puina ta ro puizel tu ra din kha ka lo ni reng lo ma le ti va in hriat ta kha ani chuan chu khongai na muthia ma piang chu an lo ha dama khongai na muthia ma wanga ha dama piang an lo thok na sa nuam an lo ti to thien ani chu wang chuan voina hian kan ri ro lo ta rengina ka du chu keima au Isua in tuna inung kha tuna kanung hi keima ani to lo kan thian pa ape ka te tlang no mi tuna po hei poiron en mai te chu chuna soi thina kum ni lo thil thi to hi kan phor le chuan antinan zo te kar khat le kan phum to thi to hi phor chuak tai la a phor tu pon ui kan ti kan om pe lo abula kan bula om pon ui an ti chu wang chuan thil thi to ke ma hi lo nun le phet anung zo ka emo ko lo in ti le chuan hei alo boi thina anung dik tak zok thara thiang lim nun ti rila kan nuna pathian du zo kan lo the thei zelang khani zong khani sela lalpa din zawai in mal so vek se alo me